Tlang au channel lo clear chain tu zong te in zawain chibai levek ule ton chum video at chuan movie munom danglam tak mai section 8 ti hi tokim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang Afghanistan thingtlang khote ve taka chuan drone chu athlo kwal vela anu rei vak lawa chuan American sipai ho chu lo thleng zuin khwa chuan tu ma an lo omlova a chan po an lo biruk vek wangani team ho chu kalkwal zelin mi pakhat rinlel om tak mai bom keng chuan mua chu pa chu hual ngalin a man roken chu da thlatura ti in ada thlak lo chuan ka an tum thu an han shila mase chu pa chuan an vauna chu enga ma ngai lo chuan silai chu an la chuak zuya an ka hlum zui phata ani Jake chuan an Cornell Mason chu bom chungchang le an ka hlumpa chanchin chu shilin bom ti chiat phalna chu an dila mase Mason chuan alo rem tilawa mase Jake chuan ngai poimo lovin ate chelui ta tho thowani reilo te a chuan bom pakhat churon puak le thutin sipai tam tak chu an thi pha Taliban ho chu an biruk na changa lo chuakin anon kap zui ta shep maya American sipai te chu thideu vekin Mason le Jake chau chuan dam to a Jake chu Cornell bula chuan tlan phein hel ho chuan an thateu hle Mason chuan lo pui manin an ma ni pui tu tur helicopter po chu aron thleng zui ve ngalani kumnga nuwa chuan Jake chu civilian ni to in nun thar alo mang to a adam doi PTSD rilrulam dam doi chu e chin boka arlo workshop a chuan thokin a tho zo chuan a chung te ne na hun mang tor chuan in lam panin a ho a fapabula chuan lim taka omli sham tum chin ma se anupui chuan billa pek lo tam tak mu chuakin Jake chuan engkim a chin fel vek tur thuatiama Jake chuan a fapa chu mutpuin sipai a chan lai chanchin le thalak vel te chu entira ani na dik taka chuan naute chu Mason dam do in omlaya piang ani a Jake chuan Mason a chungchang ero a soilang lem lova a fapa chuan mi a tha tole tolo zotin Jake chuan a zona chu chang lovin akal san zui bukani atu ka chuan Jake chuan na chuan kalin gang member ho chuan arla poisa bat chu anon dila Jake chuan kalson tur chuan ti in an leader bear fresh at chuan anaute chu soisaturin atia mase Jake chuan olsam te in alo soklet ship zok fresh at chuan du tok tura ti in asilai ken lai chu an hua anin ton le hun tur chu tiamin akal san zui ta ani anuwa chuan Jake chuan arla chu bia in arla chuan genga telve chin ani thote chu soi chhuaka mase van nei thak taka achwa san thei thu le chung ko pa ngai tak adin thei chu lom ati thu chilin achung ko awanga aril ru halo nan ablok chu ven him sak atiam zui bokani Jake chu indo na hmuna omle ang maya chuan in ngain anupui chuakol ngala anupui chuan lo changin boina a in nam hnoi lova police shil mai tur chuan alo ti a tlaya chuan Jake chu in lama ho in fresh chu a hmua fresh chuan kara chuang chungin Phuba alak thu shilin atlan chezui mak chu vele Jake chu man mo takin in chunga chuan tlan lut ngalin anupui le afapa te thi chu wa mu in lung che takin a chap chuak ta ani reilo te nuwa police ho chu lo thlengin zo na zo antum chuan Jake chuan chang lovin a truck chuan a in khal chuaka khopui chunga chuan fresh car chu zongkwal ngalin an chung ko a hlim taka anom lai te chu amit thla an lo lang wai waya club pakhat kota chuan fresh car chu mu in silai nian chuan in chunga tlan lut ngalin geng lo om ho chu tim na nei mi lo chuan aka phlum fai ta veka fresh thali an tum chuan fresh chuan a chung te chu adu reng wanga that ani lo thule du thlan tur dang anei lo wanga that mai ani thua shila mase Jake chuan aril ru chu thlak pha chuang lovin aka phlum zui ve ta ngalani
Thanga nuwa chuan J ka chuwa tual thawang chuan J la chuan tangin nitin mai chuan freshan NUPUI le Phuba athat lai chu ami thla a mureng chin nikhat chu Mason a chuan J ka churon tlo in case chu reopen ani le theinan puya tum thua shila mase J ka chuan chu du lovin athil ti swala wang chuan tor a in huam le a Mason a hna chuan ron muto lo turin a shil bokani chumi nuwa chuan J ka chuan sipaya a chan lai le Masonan anun na a chan sak nu a retire dan te chu angai to zuya anuwa chuan J ka chu me shat ngai le rem se chuan ron tlo ve in private task force aroi chin thule chumia telve tur chuan ron soma mase J ka chuan lo du le chuang lovin gar hne na chuan a sela shwai turin atile mak tlaya chuan J ka chuan a chung te chu amumanga chuan hmu'a chuti lai tak chuan sela chuan mai tuam ho chu lo lutin J ka chu chiwin an kidnap zuya anuwa chuan J ka chu ron har chhuakin jail pona chuan a omani ti chu in sha chhuakin ama kidnap tu chu rem se nge kha alo ni a ani chuan rei tak chung alo en thak to thule a record te chuan aril ru an lo areng chin thua shila remse a pol chu section 8 ti ni in dan angin an chengai lawa ramse chuan J ka chu na chatak apek thei thu shilin a Phuba chuan convict ang nilovin hero tak anga mu adu arin thua shil nu phei chuan J ka chuan a som na chu apom sak veta ani Washington DC ani a Ramsey chuan a team member Elias Ajas Brunner le Mueller te chu J ka ain mel shatira Batcave anti hmuna chuan kaltur chuan ti in Washingtona na pariat thok thele mundanga thoktur mi pariat an nei thu chu shilin thupek chu State Department le NSA achangin ani thule National Security achanga vona andon thu chu asei boka J ka chuan a hna chu chan ngalin Mueller chu ama puitur le mission an nei zonga puitur chuan ati a J ka chu bank account apartment le motor pek ani tur thule minglem pek ani tur thu shil bokin ani na dik tak chu athi to thu a shil bokani Ramsey a chuan kalsanin J ka chu anpola lomlu vel chu team ho kota chuan ada a Ajax chuan J ka chu ti thinrim tum chuan nemin a hnek deuh boka J ka chuan swal le du lovin alo in bum kwal vel mai maya anuwa chuan J ka chu thinrim thutin Ajax a chu chhuata chuan pai thlu popin amita chuan penavi chuatuma mase NUPUI le Phuba te chu she chuak zokin ain beng dai thei shama akal san zuita ani Ajax chuan J ka chuan lau anei thu soin anjinga chuan atelve theilo tur thu soya mase Mueller chuan chu apom velo anuwa chuan J ka le Mueller te chu thlona chuan chuangin J commission masaber tur chu soidunin an target chu Castillo ni in defense contractor ani a ral thuam dealer ani bok Mueller chuan schematic chu Russian ho bula shal ani chuan alau om tur thu shilin J ka na chu schematic chu lakleta Castillo le apol te chu tha vector ani a mase J ka ero chuan tual tha tumna chu anei lem lo thungani tlailama chuan an pani chuan Mexico chu thlengin Castillo le Russian te indoor na hmun warehouse a chuan an oma Castillo le Russian pa anin hnialai chuan J ka chu aruka local kwalin guard pakhat chuat hata silai ri an shat chuan pol pahnih chuan an phia ruwa in ngain anin kap ta chiama gang member te chu pakhate te a thizelin thlona thlok chuak tur ti din nan kar pakhat chuan ti puak buka J ka chu lo chuak le in aladam ho zong chu thatle vekin kar chung an en chuan me che pahni lauti sha tak maya lo om chu mua J ka chuan engtin ma a ti lo chuan schematic chu ala a
an be sa chuan ram se la chu me che pahni te a tha lo wang chuan thin rimin je ka chualo hawa je ka chuan shilfia tumin poisoi lo an ni thule rem se chu mishing nun na poisa lo taka chuan apua rem se chuan athua oi don lo chuan jela thon kir le ani tur thu chu ashila Jake chu kalsonin Mueller chuan Jake chu a che that thu ashila Ajax chu lo enroll ve in Ramsey chuan thil poi tak ati thu ashila an kalsan vek nu chuan Ramsey chuan lok chu kola atuka Nevada chuan hlo neya roi loka chu hotela chuan lutin ruma alu ma chuan na thok ho te chu thata me chelo om ve te chu akal tira chu pa chuan loka chu Ramsey lo tirani ti shangalin poisa tam tham tak pe katiama ma se loka chuan athata thova hotel room atang chuan chhuakin casino lama chuan akala guard ho chuan loka chu ring hlelin an lo zui ngala loka chuan guard ho chu lo soi sa shepin asilai chu foreign gambling lo khel ho chu ti chaina na mangin akap puak vel vak vaka pon lama chwa ma chuan guard pakhat chu thatin atlan chwa nan car arubuk Jay ka chuan a in thar tur chu lo in banga chuan Afghanistan a sipaya achan lai thalak in frame chu mo in makati hle Mason nena anin biak na te chu she chuak war warin Jay ka chuan Mason a ain hliam awang chuan poyati thule a in thiam lo thu shila Mason chuan in thiam lo na anei lo thu shilin alo nem ve thungani anuwa chuan Jay ka chu zudora chuan akala Mueller chuan ron join ve in Jay ka chuan engemo tak sha tum chuan Mueller chu zona shang shang an zot vela Mueller chuan Ramsey chanchin engwak ma a shat big lo thuwa changin sipaya achan ve chin thu te chu shilin a commander anika wanga na taka shem ani thu chu asoi boka anuwa chuan Ramsey chuan mission thar pele in engemo information la tur chuan ti in senator Graham chu thaturin atiboka mani ram phatsana mitam tak zalin nana poisa petu ani thuashil bukani security chu achat em bang chuan theito pa bele tur chuan ti in abik takin Jake chu ashil na sabik lebok an Paul ho chu Graham thu sei na mun California chuan kalin landscaper ang chuan anin cheya Mueller chu in chunga chuan ludru in security guard chu thatin security dang chuan chu an sha chuan Graham chu vana chuan an shrai lut ngala Mueller chuan Graham computer chu lo hack ve molin Jake ve thung chuan Graham chu zuin silai chuan akapa an tlan chak em awang chuan Jake chuan phalovin shortcut lama chuan kal khalin an ma tak chuan silai nen loading ranin alokapa security ho chuan kap let ve bok ma se Jake chu a chet ran em awang chuan that vekin Graham po chu tha ve tumin atin rana Graham chuan that lo sham tu le chung te anei thu shilin Jake chuan NUPUI le afapa te chu she chuak zokin Graham tha chu andu le talawa mase an team ho chu lo thleng be in Ajax chuan team na nei hau lovin Graham chu aron that zui ta ani a ina chuan Jake chuan thalak chu lo enin athil ti swala wang chuan she om ti hle in zu te chu ina chuti lai chuan mai tuam a in kota ron kal chu muzwain an ron lu ma chuan alo bi ru ngala chung ho chuan room tina chuan zongkwal zelin in hnunglam kongka atangin Jake ero atlan chuak theilo thungani atuka chuan Jake chu Mason ina chuan kalin chanchin zong chu shilin Mason chuan section 8 chu 90 skum khan an lo ti top dai to thu shilin tuna anti tharle te chu FBI CIA le sipayat tang miten om tak tak te ani thu soin Washington lam mi poimo tak tak te ne na inzom na anne thu shil bukin section 8 ta itelani chuan din mun la om takai om ti na ni atia
Mason chanchin ero engma hriat lo thu shilin Jake chu poisa le silai amamo chuan apek thei don thu a hil bukani Jake chu akir le hnu chuan remse chuan ron bia in mu adu thu ron shilin Jake ero chuan alo du lova remse chuan Mueller chu bia in Argentina a birumek lokat chu a bia a Jake thatur chuan ati bukani Anuwa chuan Jake chuan afapachian pa chu mu in chutia anin biak velai chuan lokat chuan rala changa ron kapin Jake chuan no pang chu dor chunga chuan namlutin atlan chezuya lokat chuan civilians hote chu that zelin anchi aina sahlom hle anuwa chuan police ho ron thlengin lok chuan kaplumin police car chuaruk sakzuya Jake po chuk tlan bo manin lok chuan remse chu thil thlendan ashila tlailama chuan Jake chu arla dora chuan abirua anu dewa chuan computer atang chuan team ho chu anlo thlengani ti sha in Jake le arla te chuan silai chu lola in anlo belet ve a Elias chuan Jake chu kap fu teule in arla chuan aron pui vata akap hlom zuya Bernard chuan Jake churon bele thutin anin suan zuya chuti lai tak chuan Ajax chuan ron ka fu chepin Brunard chuan hoiletin Ajax chu afim khor lo lutuka wang chuan how torin Jake chuan remchang alo laveli a screwdriver chuan avit zuya Ajax chuan ron kap le in Brunard taksa chu in pen nana lo mangin Jake chuan silai chu phorin akap let ve zuya Mase silai mu chu azauta Ajax ero chuan alanga aviau mai mase ama ain achung nungzo kani ti proof nan manro tel lova in swal puya chuan chawin anin swa zuya Ajax chuan Jake chu vi tuma atin lai chuan anunglama changin Mueller chuan aron kap hlum zuita ani Jake chuan arla chu achat le chatlo enin arla chuan police anlo kalawang chuan tlan bo turati in akar cha bi chu ape a anuwa chuan Mueller chuan Jake nun na achan na chan chu soyin section 18 chua san adu thuashila Jake chuan rin mai chu harsati in remse chu khoya pom se aom na muna shwai tur chuan ati a atuka chuan an pani in Montana chuan kalin ram hnoilama chuan aruka kalin ramse chen na chuan zonga Jake chu hnunglama changin tu emo hian ronvot hlupopin ni khoshelo chuan om der mai achung kwa te chu ami thla chuan mule in aron har chwa meu chuan room pakhata hian chera phuarbe renglo ni in remse le Mueller te chu anlo oma ama anman theinan engkim kha anlo raman vektin ani Mason po chu ruma chuan ron lut ve in chu chuan Jake po chong hle remse tana thokve ani ti chu shetiam halbok an pol ho chuan Jake thiam na chu an du ema wangin Mason chuan ama an roi thei dan tur chu shilin fresh chu achung te that tur chuan an lo tir lui tin ani Mason an aphat san tamai chu Jake chuan a oi theilo hial zok Mason chuan a theina mangchang kai lova naupang le motor siam ti vel mai maya hun a khoral chu a oi pui thuashila anuwa chuan Jake chu ruma chuan an kalsana remse chuan anin rem siam angin Mason le Mueller te chu poisa pe in Jake chu tha mai a that tho seibuka Mason ero chuan remati lo thung Mueller chuan poisa te chu lo chiarin Mason chuan Jake an phwarna te chu phelin section 8 ti chetura roi ani thu soin an na chu zo fel ani theinan Jake puina chu adila Mason chuan alarm chu tiri in guard pahnih chuan ngai venin rang tak chuan an lo tlan lut ngala guard dang po chu lo thlen bel zelin an pahnih chuan an lo kap hlum zela an mani veng tu te po an tha zelta ka chuan remse le Mueller te chu birudunin remse chuan Mason a poisa chu pe ka tiama mase Jake chuan du lovina kap zuya remse chuan Jake ril ru chu thak sak tumin heng thil zong zonga mo phur tu chu Masona ani thuashila mase Jake chuan athu soi chu a oi du lova chuti lai chuan Mueller chuan an hnunglama changa lo ve den denin ka an tum chuan Mason zok chu lo in do in akap fu ta
Jay ka chuan Mueller chu ka ve ngalin Mason chu akal na iwata Ramsey chuan poisa chu laklo tumin Jay ka chuan lokap zuin abiru le a Mason chuan an na chu zofil tura shilin athi zui ngala chuti lai tak chuan Mueller chuan Jay ka chu silaya rontin le in ka an tum chuan a silai mu alo zo che mai an pahnih chuan in sual zui shepin Mueller chuan Jay ka dara chuan avi saka Jay ka chuan chemte chu phoin Mueller shoka chuan avit zui ta mia bokani Ramsey chu kar chuan tlan sia in Jay chuan kar pakhat chuan ve ngalin anin kap zuya anuwa chuan Ramsey kar zok chu che swalin Jay ka chuan Ramsey chu pan nain akap hlum zuya zana chuan police chuan Jay ka chu Mason tho pui general Savoy bula chuan an shwaya Savoy chuan Jay ka chu tho puya an team join tur chuan soma mase Jay ka chuan a som na chu lo narin engma bele tur chuang anei to lo thuina changa mase Savoy chuan mamo na anei thu takin ti in akart chu apethawani anuwa chuan Jay ka chu an ina chuan ho in loka chuan ina chuan lo ngak rengin thu pek adon anga ahna zo fel chu atumani anuwa chuan kudlonga in swal chuan thiam don hleboka kitchen lama chuan in swalin an pahnih chuan chemte te chu hum ve in loka chuan chhuada chuan Jay ka chu the tlu in Jay ka chuan silai chu hu in loka chu kapin athat zui le ta ani atuk zinga chuan Jay ka chuan arla chu voice message thonin engkima alom zia chu shilin akal bo tur thu chu a shil boka Jay ka chu basa chuan chuangin nupakhatin afapa alo fiam ve lai te chu enin anupui le afapa te chu angai to chuak le a chumi hnu chuan Jay ka chuan Savoy chu bia in asom na chu apom tho shilin thil tam tak be ala du zok tho shil hnu chuan Savoy po in section 9 na chuan alom lut ve ta ani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule